Lalliansanga buk nuam thil tawn danglam tak mai kan ngaithla leh thei dawn ta. Ngaihnawm hle tur a ngai ang. Tunah i lo ngaithla u. Aw Pu Liansang chibai le. Awle chibai le. Income loan tha tak mai te i tam hriat ngaihnawm tak tak mai te min i chhawp chhuah sak thin a ka lawm hle mai a. Le kei pawh maw ka lawm lutuk e. Tun tuma kan rawn hriat leh chak chu in naupan laia inkhua thil thleng ang chi te leh in naupan laiin hun tawn ang chi te in khawsak ang chi te kha hriat leh kan rawn chak deuh a a rem theih chu a. A rem rem kha ka sawi mai anga. Aw. A hmasa bera ka sawi duh chu kan venga nu pakhat hi a nupa hian lo ah hian an riak a ni. An pa hi hei dangpui thu leh eng emaw bazar nan khan chungte ah khan bazar tur khan a chhuk thla maw? Chu chu a chhuk hlan chuan an pa ang deuh khan Lo ah chuan a va kal a nih chu an nu bulah khan maw? Chu chu nge kal chu? Chu an pa ang deuh chu ramhuai ti mai teh ang. E e e aw ka hre thei. Umm an pa bul an pa ang deuh khan a hmel pawh a thawmhnaw pawh in ang vek khan a kal a ni. Chu chu tapah hian a thu char char a, a sawi an sawi dan chuan maw? Tapah chuan a thu char char a ni chu chu Putar chuan maw? Enge tinge nang hi tawng pawh i tawng duh lo a, enge ka lakah hian thinrim deuh mi tiin a zawt a nih chu an nu chuan maw? A pasal emaw ti tho ni maw? Aw a pasal emaw a tia an pa an a pasal zawk chu tawng te khan a chhuk tlang daih emaw? Chuan ani chuan an pa ni turah khan a lo ngai char chuan e mut a hun tawh hei mu tuang hmel lo ka rawh lo mu rawh ni e. Engmah a chhang bawk a chhang lo a ti an pa khan chuan mut hunah khan a lo mu ve mai ti. Chu chu hei thil ngaih loh lamah hei ngaithla tu ten lo ngai lo se an mu dun a nih chu an mu dun a chuan zing a thawh hma khan chu an pa emaw a tih kha a lo bo ta daih sia maw? E kan pa hi a kal leh daih eng nge awmzia aniang aw ka lakah hian thil ngaihsual nge mawni aw eng nge tinge tiang hian a awm reng aw tiang vel chuan an nu chuan a ngaihtuah a nih chu tuikhurah ten chuan lo uah te khan a lo zawng a lo au nasa a nih chu engmah awm tawh bawk si lo va. Chuan a tuk laiah khan an pa tak tak kha a lo haw leh maw? A rawn chungte a rawn kal haw zawk a chu a rawn thleng a luah chuan chuan an pa bulah pawn nang hi eng nge tinge nizanah i rawn kal bawk si engtin nge tunah i rawn thleng leh tiang vel khan a lo ti aniang an pa hnenah chuan chuan an ka rawn kal reng reng lo nang hi eng nge min siam nge eng nge awmzia tiang vel khan an pa zawk chuan a lo ti anih chu an nu hnenah chuan maw eh i niminah i rawn kal chiang alawm nangmah i rawn kal tih ka hmu reng ka hre chiang lutuk thawmhnaw hak pawh ang vek eng nge tinge nang hi engmah min chhang duh lova niminah khan eng nge ngaih loh lamah min ngai mi min thik a mi tih ang vel khan an nu chuan a hau zawk a nih chuan pa hnenah khan maw an pa khan midang ni leh kei chu ka rawn kal lo midang i awmpui zawk a mi tih ang vel khan pa khan a va ti leh ania chuan a lo rai ta nih chu ani khan maw a rai a chuan hei thla a tlin khan no sawt kha chuan ka lo sawi mai ang aw thla a tlin khan no a lo piang a a no pian kha mihring a lo ni lo maw laiking a lo piang chhuak a nih chu chuan e hei chu laiking a nih hi an tia an paih daih kha pawh a va rapthlak duh awm ve. Rapthlak lutuk. Chu chu kan veng ho hian an hmu chiang lutuk a maw keimah pawn ka hmu chiang a ni kha chu. Tiang chuan mi pangngai lo a piang mihring lo a piang a nih chu. Tin kha maw? Aw a ni maw? Chu chuan an pa chu thin a ring em naute pian vel chuan. A thin a rim chuang lo e. Umm. A thlam a mi nge kha Chuan khuai an nge. pa bulah pawh khan a hnuah khan a lo sawi chhuak tho maw kha nangmah emaw ka tih kha mihring ni lo va nih kha a lo ti niang a hnuah khan maw an pa pawh khan he a nih dawn hi an tia an lo neihna kha hei midang pawn an sawi a lo atana tha lo siam tlak loh kha a lo ni hrim hrim a ning an lo siam kha maw midangin an lo nei ngam lo khan lo lo ah khan an lo nei a kha kha maw. Hmanlai a sih an tih ang thin kha ni maw? Umm umm. A van hreawm duh dawn ve a hmeichhe tan pawh chuan le. Ni e. Rilru na duh khawp ang. Umm. Chumi hnuah chuan engmah boruak danglam a awm tawh chuang lo va. Umm boruak dang awm tawh chuang lo e. E. A ni tak chu. Chuan a ni maw? Aw. A nau pai hun chhung kha nau pai hun chhung ang thla kua ang tho khan a pai ve tho em? Thla kua ang thovin pai e, a pangai vek a pai hun chhung chu maw? A pum pawh a puar ve vek tho a. Umm, chuan kut zia en thiam nge an tih thin kha? Aw, ai en thiam. Aw, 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 khatiang kha an entir ve tho maw a hnuah khan? Aw. Upa hi nangmah in sawi chhuak, in pa bulah pawh midang bulah pawh sawi chhuak lo ila, mi turu tak ni tur a ni, mahse i sawi chhuak avang khan hetiang hian a lo piang a ni tiang khan a bulah khan a lo sawi a niang. A sawi mai thei maw? Ai en thiam chuan maw? Aw, amaherawhchu tunah hian mi bulah i sawi a, chuan in pa bulah i sawi bawk a, chuvangin hetiang hian a lo piang chhuak a nih hi, tiang khatiang khan a lo hrilh a niang. Maw? Ngawi rengin sawi miah lo sia chuan mi buru tak. Umm. Aw, aw. Buru tak ni thil ti thei tak ni tur a nia, engvang khan a lo sawi sawi a maw chu a inthiam chuan maw? Aw, aw. Mahse, hmeichhe tan pawh chuan sawi loh chu har ve khawp ang. Umm, ni e. Pasal te meuh bula han zep tak kha chu maw? Umm. Thil hreawm tawp kha a ni ve dawn a. Umm. Ni ve khawp kha chu. Tin, amah an pa ang deuh a insiam khan engmah a hrilh bawk si lo, sawi chhuak meuh chu tiin a hrilh bawk si loh kha chuan maw? Umm. Amah khanin thil pawi turah khan a ngai lo bawk ang a. Ni e. An pa hauh nan kha lo hmang zawk a ni chu khami engmah sawi lo vang khan maw? Aw aw. Hei ringa chhuah tak siah chuan hei an pa emaw lo tia ka lakah hian ka chungah hian i chungah hian thil dik lo ka ti mi tiang vel khan a lo hau a ni an pa hnenah khan maw engtin nge tiang hian ngawi ring ni awm reng a nimin a rawn kal a awm hlen awm hlen lawk lawk tur alawm. Min rin nghilh a, mi chiang vel khan a lo ti aniang an pa hnenah khan. Chu an pa khan a rin nghilh leh zual a maw? Tiang chuan a inpuang vek a nih chu. Chu nu chuan maw? Nupa karah chuan inrin hlelh chu awr ve khawp ang. A hmeichhe tan pawh en thlai ang hisap khan a awm thei dawn a maw? A mipa tan pawh a sawi ah kha chuanin rin hlelh loh theih loh thik loh theih loh kha a ni ve dawn a. Ni e. A hmeichhe tan chuanin a hrehawm anga khawngaih thlak bawk a nih chu. Umm. A hrehawm dawn e chutianga nau han pai lai king han thin tawp mai chu maw? Umm. Hetiang hi. Kha chu keimahni pawn kan hriat vek khan tunah tun hnuah pawn ka hre ngai lo khatianga fawhrin hei ran han hrin ran ti mai te khatiang han hrin daih te kha maw? Aw aw. Kan lo ti ve anih chu keimahni pawn. Chu chu i hriat chuanin kum engzah vel ngei ni ang a nih nau Eh, ka la naupang kum nga kum ruk ang vel chauh ka la ni ang. Ka la pe lutuk ka la nau ka hre ka hre ruai ruai ti mai te ang. Hre lutuk chu ka ni lo maw? Aw. Inkhua chuan an hre deuh vek tihna a ni maw? Umm, an hre ve deuh vek e. Tuna mipang hei puitling chin chuan nangni ai u hlek phei chuan an hre vek dawn nih chu. Umm, hre vek e. A rapthlak vi le. A khawngaih, a rapthlak mai piah lama khawngaih thlak a nih chu. Khawngaih thlak. Chuan eh thil dang an sawi leh tur Christmas Aw. Chungchang vel te kha. Kan sawi leh nge aw. Aw aw. Kan vengah hian hal puah leh hal zit hal mawi leh rocket vel hi kan hmuh vawi khat ta nia maw khami tum khan sanghnih leh pasarih kum a nih chu. Chuan ka pakhat khan. Tripura Tripura atanga rawn kal a niin ka hria. Chu chuan a rawn keng a ni. Chu chu halpuah chu awmzia kan hre tawh maw? Rocket hal zit hal mawi hi kan hre chiah lo a ni awmzia kha. Hre chiah lo va. Chuan hal zit hi kan hal hmasa a ni. Chuan hal mawi hi kan hal leh maw? Chuan ka pa hnenah khan cheng sawm ka dil a, pakhat cheng a anin ka hria khami khan maw pahnih kha kan la a ni. Rocket chu maw? Aw, hei chu ka lei sak ang mahse ur englo kum hlui thlah zanah hal tur a nia aw, min tia maw? Hal turin min tia kum hlui thlah zan tih tur a nia, hei chu dah tha phawt rawh u min ti a ni. Chuan hau chin kha kan chak hrim hrim a maw? Ka thianpa nen chuan pakhat ve ve kan insem a, hal pawh hal mai hal pawh hal a hal mai turah khan kan lo ngai nih chu chu thil chu maw? Chuan ka thianpa chuan a chelh a ni. Chuan englo meihawl meiling chuan kan hal ta thlawk ti lo khan A kutah khan a lo puak a rawn a rawn phuh let a maw mai a englo a kha a rawn a zen a kha rawn let phei nih chu kutah khan a kut kha a kutah khan a lo puak eh a puak ring lutuk a maw a kut a bung tawh emaw kan tia a a kut hi a kang vak. Van a duh dawn. Umm, kum kum hlui thlah zana hal tura ka paina min tia kha keini lei tlai kan lak ni tlaiah khan kan hal daih sia. Chuan chuan hei englo a pa te ka pa te khan an buai nasa eng nge nge han tia an rawn kal khum a maw kal khum a an han en chu a kut kha a lo kang nasa a nih kha a kut zawng zawng kha kang vek a maw. Hal pawh hal angin hal zit hal zit hal hal zit te chu hei ken a ken mai chi kha a ni sia kha chu a lo ni tawh si lo maw? Hal zit ang hei tia ken a han tih mawi nan emaw kan tia a puak puak thei kha lo ni sia puak thei ni tih kha kan lo hre bawk si lo maw? A kutah han puak mai nih kha thlawk tura kha chelh bet tlat sia. A ni maw? A rawn a rawn zuar tupa chuanin a hre lo mi hal dan. Min hria hria turah khan min lo ngai niang. Kan lo hre si lo a kha kha maw amah pawn hei hria turah khan min lo ngai tawp a niang. A nih tak chu a va Chuan na dawn ve. kan hal vawi khat na ni sia tuman an la hal lo hrim hrim a maw. Kum hlui thlah zana hal tura a lei ho te pawn kum hlui thlah zana hal tura dah that kha a ni hrim hrim a a hre ho khan maw. Keini chu ni hek lo kan rilru hmanhmawh han tih chin a han en vat vat kha kan chak tawh sia, lak rual rual kha han hal thin kha kan duh tawh sia, hal zit hal hai hal zit anga tih mai tur emaw kan tia kan han ti chin chu a puak kawtah khan a lo puak ring mai mai khawp a. Va hrehawm duh dawn ve. A kut a kang vek. A khawngaih thlak reuh a tawh i thianpa pawh chu. Khawngaih thlak e. Chuan chi hi kan chi hi kan bar kan bar tawh bawk a maw? I thianpa ni chuan maw? Aw. Ka ka eng eng engtia bar nge pawh kan hre lo min min fuih pawrh nge Tunah ka ngaihtuah thin a, kha kha eng eng vanga bar tawp nge kan nih aw tui eng vanga bar nge ka hre lo reng. GKC chan ve hna hna ah hian an fun thin ni. Zan zan thla eng ah tho ni an mi pawn tam lutuk kan bar kan bar lai khan maw chi kan ei lai chuan min min fuih pawrh a ni ber ka hria kha mi khat maw hei eh va ei thei ve tiang vel khan min ti aniang. Chi KG chan ve chu kan ei zawh vek zan khuain kan mu thei lo mahse. I thiam ta ni chuan maw? Aw, tui kan in char. Kan hrawh a hei a al ni tawh lovin a khaina kha tawh zawk a maw? Aw. Tun hnuah hnuai chuan kan ril te hi a pawp lo a kan van van nei aw ka ti alawm. A hlawh ang lo, engtin a hlawm hian. A awm thin a ni, a chiak a maw? Aw. Hei a dip a ni lo khan a dip a hlawm a hlawm thin a ni. A tlangin a man keih mai ni maw? Umm kan englo kawrtai ei ang hian kan ei hmiah hmiah mai. Kan ei zo vek. A chu tui chu kan in nasa khawp mai a, kar khat vel chu chaw pawh kan ei tha thei lo. Kan kan kai kha vek ang a ni mai. Kan ei zawh khan maw? Chi al kha lutuk, chi al lutuk pawh i kha vek thei si. Kha vek e, kan a kha vek, kan tun thleng hian chi al hi ka ngai thei tawh lo khat vang khan maw, ka ei thei tawh lo. Ka hi kha zel chi tlem in a al hlek hian maw. A hrehawm khawp mai a, ei tikah nge a reh ang aw ka en tia, reh a ha lo har khawp mai. Hrehawm khawp mai. Eng eng tia eng rilru pui nge kan lo ei aw tuna ka chhui ka chhui thin lo kha kha maw kan ei kha mak hi ka ti lutuk kha tiang zah zah kan lo ei zo kha a mak hi ka ti ka ngaihtuah leh thin maw tui nge ei rawh min te kan ei rawh ti tu chu awm a ni en ei theih chuan engtin emaw kan tih sak ang tih ang vel chu awm kan Hre chiang chiah tawh lo maw? Min hrilh pawh tu chu awm tih kha kan ka lo hria kha kha maw? Ei ve kan ei zo vek. In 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 nun khua zawng zawng pawh hrehawm vek dawn nih chu. Hrehawm khawp mai. Chuan thil pakhat leh DDT hei vaimin mah hian DDT hi Vaimin duh hun lai a ni ta maw? Aw. Hei ram a ten vahrit ten thai loh nan vathu ten thai loh nan an tia DDT hi an pawlh thin ni. Kha kha chu kan thi tep. Aw kha la ti nge? Kan rilṭam lutuk kha englo hi enge ko A hming ka thingil a ni. Lo hal hun lai lo thlawhhma hmasa ber an thlawh lai a an hming ka thing a thei rah kha hming ka thingil a nih chu a thei rah kha kan kan va lo a maw? Aw. Ei khatiang thei rah chu ei chuan kua pawh khawh duh lutuk kan ei tan hian maw a hming ka hre lo a ni Mizo tawng chuan maw? Chutiang chuan kan lo a ni. An ei teuh a chuan Kan kua khawh ta. Kan rilṭam lutuk kha e, helai mi vaimin chi hi ei mai ang. Kan tek a hel khan kan kan barh hmiah hmiah mai maw. DDT DDT an pawl a ni tih pawh kan hria kha pawh kha. DDT tin pawh awm vek. Polythene khat kha kan ei zo vek kha pawh. I thiam pa le maw? Aw. A hel chu. A hel chu kan ei zo vek. Vaimin chi kan ei zo vek a. Meter nga pawh kan kal thei lo ang. Kan chau nghal der a maw? Chuan ka thianpa chuan a lum khan a lum thla. Keipawh a lum thlak chuan a lum hian ka lum thla lui te kan va thleng. Tui kan va in leh char char a. Mahse engtin mah e kan thi dawn a nih hi. Khua thlen nan hian em khat ang vel a awm bawk si. Tho hlir a ni leh nghal a maw? Chuan kan kua hi a tha lo char char, kan e chho char char bawk a maw? Kan thi tep a ni khami tum kha chuan. DDT te chu a rap thlak e, DDT palh hrim hrim chu maw? Khami theirah kan ei bawk nen khan kan chau sa tawh bawk nen khan maw? Kan ei tel leh a, ka lo effect lutuk a kha kan chau lutuk a ni. Kal pawh kan kal thei tawh lo. Ni kar nga vel kan kal chuan a kan thu hmak a maw? Kan mit te pawh thim vek in ka hria ka mit tum kha chuan. Chu chuan i chhungte an rawn lam che u mi? Lam lo e. Kan theih ang tawk tawk khan hei tui te kan lo in a maw? Tui te kan in a chuan reilo te kan chuan kan vak chho ve leh a. Zun in kan thleng mai. Kan chhungte bulah pawh kan sawi ngam lo ti ti kan ei pawh kha maw? Khami theirah kan ei vangah khan min ngai tawp. Tawng pawh kan tawng tha thei tawh lo. DDT te chu hrisel loh teh reng a nei mihring tan pawh maw? Ni e. Pathian in veng cheu ni chu tun thleng a ni. Insawiselna in la nei miah lo tiraw? Nei miah lo tun thleng hian maw engmah sawiselna a awm lo. An van nei hle mai Pathian in veng cheu nih chu. Chuan Japan ho hi ka pa te khan min intir a maw? Aw. Mahse khami DDT kan ei kha kan sawi chuang kan vaimin chi kan ei kha kan sawi chuang lo a maw? Khami thirah kan ei kha khami thirah zawk a kha an lo puh zawk a nih chu ka chhungte chuan ka chhungte chuan maw? Khatiang thirah kha chuan ei tam chuan kua khawh duh a chuan a dam lo thei bawk an tia maw? Kha kha min ngai khami thirah kan ei kha an lo ngai daih zawk. Keini DDT kan ei kha chu an hre lo hrim hrim. In sawi ngam awm bawk si lo a. Japan ho te kan ei kan in khan kan lo harh ve deuh a niang. Khami khan a lo that ve deuh chu nih ka ring ber a maw. Aw aw. Kar khat ang vel chu kan lo tlu ve nih chu. Kan kan bet ve nih chu. Engmah kan ei thei lo. Damdawiinah pawh kan kal chuang lo maw? Aw aw. A nih tak chu. Thil dang putar putar ti thaih vel kha ka lo chhui leh dawn mi. Pawi hlei nen. Chanchin nei bawk saral thei bawk si. Ngaihnawm thei hriat rawh. Ka pu tho a nia ka pawh kha. Dawih deuh mai hi nia maw ka pu hi. Dawih vang tih thaih kha kan chak thei lutuk a ni. Dan tin han tih thaih reng kha nuam kan tia hlau hrim hrim a ka hmuhnawm kan tia maw. Amah chauh hian inah hian a mu thin a, a fate nen hian an mu ho ngai lo a, in dang a nei ve thin a, mah chauh khan a mu thin a. Chuan a mu dawn tihah hian hei bati hi nei ve maw? Bati kan ti mit phawt a, chuan a chhi leh thin a ni, hei nuah nuah te a zawng kual a zawng kual thin a ni. Chu nuah a zawn lai chuan kutah hian mei hawl hi kan tat thin dum tawk hian kan tat thin a maw? Englo a inchhuat dap atang chuan kan kut hi kan rawlh chho a ni. Hlau tur ang pawh kan siam a maw? Kut hi kan ti kual vel a, a khur char char thin a ni. Paper chi lo khan maw? Khur char char a, chuan a chang leh hei a tawngtai ang deuh hian Lalpa Lalpa tih ang deuh khan a sawi thin a maw. Min lo chhan rawh min lo chhan rawh tih ang vel hian chuan ka thian pawn pakhat a zeh a kha tia awm lai chu ka a zen leh a maw. Chuan midang hi a au thin ni min lo chhan ru min lo chhan ru hi ti thin ni. Ramhuai kan inah hian ramhuai rawn kal leh nia min lo chhan ru hi ti thin ni. Chuan a au hian kan dah thal leh thin a. Chu midang hian rawn en thin a maw? Hei ang hi ramhuai chu ramhuai chu an tia. Hei heta heta tang hian kut dung tawk hian a rawh lut thin a. Hei kha lo awm ve ru na ni pawhin hmu mai ang kha ti thin ni. Chuan an awm chhung chuan kan ti duh lo maw? An awm thlang lo hian kan tan tha leh daih thin a. Chuan lo awm lo awm phawt ru in hmu dawn hrim hrim a ti dawn hrim hrim a tia. Chuan an chhuah ve leh kha kan chho leh maw? Kan rawlh tho leh kan kut kha. Midang kha a va au leh thin ni. Tiang chuan kan tlan chhe leh a. Buai reng sia. A tin hrat ve ngawt mai. Chuan a mut lai hian kel hi a mut lai hian kel te hi kan an inah hian ka lut tir kan lut tir thin a maw? Hei tuk an tuk mau a tukverh an siam thin ang hi a ni bawk sia. Tukverh hi a kalh nghet thei lutuk thin ni. Chuan chenpui hian a kalhna ah khan englo hrui hian a siam thin a kha kha kan zai chat a kan vawm lut thin ni kel hi maw? Chuan hnung atang hian kan kalh leh daih zel a. A kalhna siam khaw maw? Kan kal leh te a buai thei kel lah chu a rak nasa sia maw? Chuan kan chhaih buai thin ka ka pui man chhuak chu ve em? Ma voi ka chu min man chhuak ve e. Min beng hrep tlangval pakhat hian maw a fapa tila a tupa tupa hian min beng hrep a maw ka ka u tho a nia chu chuan min lo beng hrep tawh bawk a tiang putar putar chhe tawh ten chhaih in chhaih duh mai mai min tia kha pawh kha kel kel kan vawm kan vawm lut atang khan min lo man a maw ka thianpa fimkhur loh vang a nia ka thianpa kel a man lai khan a lo hmu hlauh a maw chuan chiah kha nang ni hi ni maw tiang ka ti ziah kha man chiang khawp mai kha mi tumah chuan. In thian dawn chu awm lo awm lo erawh chu inkhua pawh reh ruai dawn nih chu. A a a tha lo ka ti ang kha. Mahse khang lai hun te chu maw? Um nia. Naupang hlei hun lai ania. Naupan lai hun tak tak ang ania maw? Aw. Thil sual thil pawi lutuk tih ah pawh a inngai chuang lo va. Pawi pawi leh thil a pawi leh pawi lo hi kan hre hrang lo maw khatia nuam kan ti hrim hrim a khatia awm kha maw? Aw aw. Tih tur sawi leh sawi hnu engmah thil hmuhnawm TV te phone te khatiang te kha en tur kan la nei lo hrim hrim a khatia awm mai loh chuan maw ka kha A hmuhnawm a en kha kan ni tawp mai a keini tan chuan maw engvang mai mai te kha ni ang em aw te ka ti nih chu tunhnuah ka ngaihtuah hian maw. A dik ve reng mai. En tur hei TV te chu awm in ang chuan tiang em em chu kan ni lovang kan harh lovang. Aw aw. En teh maw? Aw. Hei khu hrang hrangah hian an sawi thin a. Aw. Cooker awm tan tir hianin an buai nuai zel an tia inkhua khan chutiang chu a thleng ve em? Keimah ngei hian ka thleng a maw? Kha pawh kha. Aw. Mahse a phit taka chu ka hlau lo a. Aw. A hawn kha ka thiam lo anih chu. Umm. Ka u hian cooker a chawchhum hi tui a ti thei em em keipawn tui ka ti thei em em a ni. Lo ah hian ka u te hian min fiah san thin a chhunah hian keimah school ban bang rawn haw hian chaw ei a lo ngai thin a maw ka u hnenah hian vawi khat chu ka tan a u chaw hi lo khar lo la ka hawng thiam lo ania khar lo khan a chhit khan lo chhin rawh aw ka tia mahse ani khan a lo chhin a pa khan a lo chhin kha lo nia maw ka hawng ka hawng a ka ti thei tawh lo a mai mai a ka tia chem chuan ka sat ka sat a maw chem chuan ka sat a mahse a hawng ka hawng thei chuang lo ka cousin pakhat hi ka va sawn a u lo kal teh hei cooker hi ka hawng thei lo ania i hawng ve thiam em. A ni kha lo thiam lo leh zual a hria a lo hre ngai lo leh zual a maw? A ni kha sat mai rawh a tia. Ka u chuan a sat ngai lo a hawn hian a hawng thin hawn dan te hi a awm a ka tia. A ni kei chu ka sat mai dawn a tia ka u khan maw? Ka cousin khan a ni kha sat chhe vek mai cooker a chhin a kha camera bar te kha sat chhe vek a kan la hawng thei chuang lo. Chung pawh khan maw? Kan sat chhe vek cooker pakhat chu. Tun tlai kan chaw pawh kan ei lo nghe nghe bawk a maw? Kan hawng thei bawk si lo a chaw pawh hian kan ei lo kan dah tawp. Ka u khan a rawn a rawn haw a tlaiah khan a rawn haw a cooker kha lo hmu a mak a til tawh a ni pawn khami rubber te engmah a awm tawh lo maw? Khami a hawnna khami a er a hawnna kha khami pawh kha a awm tawh lo a. An hau zuk lo che maw? Min hau nasa e, min hau nasa khat atang khan cooker pawn hei a feh dawn chuan a chhum ngai tawh lo bawk a maw? Bel pangah hian a chhum mai zel a. In che pa thei em a ni chu. Chuan cooker pawh hi ka ti puak tawh bawk a maw cooker hi a lo puak thei kha lo nia. Englo a chhin kha a lo phuh chhuak vek. A darh vek. A ring ve viau lo maw? Engtin maw tih? A ring ve viau lo maw puk chu? A ring ve e. Englo. Ka tlangval ka nupui pawh ka nei tep tawh ka mi tum kha chuan. Aw aw. Ka nei tep tawh maw? Umm. La rei lo. Sangni leh 14 kum daih ania. Ani. Englo a chin a kha a air chhuak tur a kha khatah khan chawmmal englo kha tang ania. Chu a rawn chhuak thei si lova a rawn phuh chhuak a maw? Aw. A chin pawh a darh vek. Chu hlauhawm ve dawn chu per te pawh maw? Hlauhawm khawp mai. Umm. Cooker hi a lo puak thei in ka lo tia maw? Aw aw. A ngaihnawm thin hle mai. Tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt dawn mi le. Awle awle. Hmun ni dangah ka inkawm leng a tiraw. Awle awle. He tawnhriat ngaihnawm tak tak te min chhawp chhuah sak thin a, ka lawm lutuk e. Awle, keipawh la.